an lai hian ram hlataka ram hnoi chha le pilril tak pakhata hian lasi fel tak tak paruk an chenga lasi te chuan lalfanu emo lalfapa alo pianin mal somna an pe thina ni an chenna bul loka dum hmuna chuan lasi pakhat chung lai ram vela ron om thar chu cheng ve in chu lasi chuan midang han koma inti tlang nil po atum lem lova aril ruwa chia in aswal hle a midang te I chingna hlirin a khata ama chau chuan dum hmuna khosa in doi thalo tak tak te azir reng thina ni khat chu lasi fel paruk te chuan chu lal rama chuan lal fanu aron piang don ani ti an sheta a an hlau thong ru hle a lasi pakhat chuan fimkhur taka kan che tangai ani dum lasi khan nausen chunga engdoi nge a mandon kan she si lo ati a lasi dang le chuan min mutur pon aron kal ngai lova engzat nge kan ni po a shetop nang chu wangin kan jinga pahni hi ban phena kan biru anga midang zongin nausen chu mal somna inpek zo huna kan ron pe ve chawang dum lasi in thil thalo ati pal thutin a doi su ta nausen kan chan him thei dan kong om chun ni in ka sia ati a thian te pon arot na chu pomin lal in lampan chuan an kal ta dia te a zana lo thlen chuan lal te nu pa pon fanu mel thatak an nei ve ta an lo ti thin dan ang bokin lasi te chu lal pindana an ron kala an zinga pahni chu ban phena an biru ani lasi pakhat na chuan lal fanu chu enin iming atan daylight ka phwa e kho eng ang bokin inel omin I thlen chin apianga mangai na I the darang ati a lasi pahni na chuan nula huai sen tak le buaina chin fel thiam tak ini bokang aron ti vele a lasi pathum na chuan thil tha le thalo thler thiamin thutluk na dik le fing tak tak isiam thinang ati a lasi pali na chuan mi zong zong in an mangai che in an za em ang che alo ti vele a lasi te mal som na chuan lal te nu pa chu atilomin an hlim em a ma se an hlim na zong zong ti chevek turin dum lasi chu an zinga aron in larta lal fanu chu enin daylight an ti che amo a tha e ani chuan ke pon mal somna ka pe ve ang che khwa a en chung chuan tui takin imu hil zia to ang aron ti tamaya lasi felte chuan an hlau thon ruk ang nge in thil a thleng ta ti an hmu chuan ban phena biru lasi pakhat chu aron chuak wata lasi chuan lal fanu chu enin nilenga imutto na wangin zan alo thlen huna chuan lo thau harin lim takin I hun I mang thinang alo ti a dum lasi chu a thin rim kher mai ring tak hian engwangin nge mal somna ka pek laya min ron ti boy ati a lasi chuan I hun a zo to alom alo ti a ma se dum lasi chuan kala soi zo hleinem lal fanu chu zan khwa a harin lim takin a thei nge yang ma se thla ang khian khohar takin a thungang thla a bialin a hlimber ni a thlenganga thla ateta amang huna chuan a chawin adol dang em ang ti in rei tak an nui war wara anui zo ve le ban phe na biru lasi pakhat chu ron chuak ve le in lal fanu hne na chuan engtiknia emo chuan ini na shemia lava tlangwal pakhatin ikut wana afo huna he dum lasi an chia lak atang hian izalen to ang ati a asoi zo ve le lal in atang chuan an zawa in an chuak ta ani ti chuan hun te chu kal ve zelin lal fanu po lasi te mal somna ang chuan anung chho tan ta a zan khwa a harin a hlim em a ni alo chwa a khwa a en chung chuan tui takin amu hil thung ani thabial zan alo thlen hian a hlim le zwalin ama po a hrisel em a ma se thla chu ate ta piangin lal fanu chu a cherin adol dang sota thla amang huna phei chuan a chawin a hmel te po a chheveka a chau chin awangin khwa aron war ek to chuan amu hil thwai thina
kumsom ni atlin thlengin ni chuak le ni tlalai a hmungai reng lovani ator na chuan a chung te le thian tha te rilru atina em a lalfanu pon anu le pa ten an ngai to em ani ti sha in ni khat chu an hne na chuan kapa ram hnuaia kan in te takte a in son ka du zo ke an ti a apa chuan nilove kan hne na om ve reng ro kan hne na I om lo zongin kan ngai to lu tukang che ati a ma se lalfanu chuan kapa ke ma wanga in torna le in lungai mel te hi mu she om ka ti in ka thin lung hi anangoi ngoi asin thla alo manga kalo dam lava ka vunte adan vek hian in lungai ni ti hi ka she thiam vek alom ram hnuaia chuan zalen takin ka om thei zo kang ka an chedon awang hian in rilru ka ti nat bel thei to lawani khongain an chia laka ka zalen ma chu ram hnuaia min chen ti ro ati a apa chuan phal lo hle ma se anu lalnu ber chuan apasal hne na chuan du tak kaltir mai ro ama tan po a thazo kang naupang chhia po ani to lo hi a rit phur te hi kan phur ai chuan a rit zok tayang alo ti a anu chuan a fanu chu wanin idin mun ka she thiame ka fanu ni I mu thei huna chau I ron hong don nia helal ina hian kan lo ngak rengang che kan mangai lutuk che o ti in a fanu chu a kwa vonga ti chuan lal fanu po in siam ngalin an lal in chu a chwa sana ram hnuaia in te takte a cheng chanta ani adam lo huna ama enkol turin chiahlo nulatlem te chau a ompuya adam thatni chuan ram hnuaia wa kwal vel te chu nuam ati em a hetia ram hnuaia an vak vel hi a chiahlo nula te chuan an ngai to thei hle a ma se ani ero chuan chiahlo ama zui reng tu omlova ram hnuai dai taka hanzai kwala pangpar thlia vel chu nuam ati berani ni khat chu mi pa pakhat chu ram hnuaia kongbau chuan lasi te chen na in te takte a aron lang hlol maya kong khar chu kikkar karin lu andila kong khar chu ron in hongin lasimel thadeu hian chibai lalfapa Edward alauti a chu pa chuan makti tak hian kaming isya amo anti a lasi chuan sheve bokang chu lasi kanya lom alauti a Edward chuan ani chuan kapa indona a achaklava ram hnuaia min tlan chhiat tirani ti ishetel bokem antile a lasi chuan shete reng mai achang hi chuan kan chakna te somkhom tura kan tlan chhiat hi angai fawalom in chunga hian lo lut photte ati a lalfapa chu chotui takhluin ha cholna tur khum nuam tak ape boka zinga lo thlena lalfapa in lasi te in chwa san atum lai tak chuan lasi chuan an hena dum huna son phim khur hlela I thei phei chuan kalmia lawang che tin hei chau hi kan cha le ang che midang te chunga khongai na le lainat na lantir hi khovela doi omzong ain achak zoka thil ati thei zok bokani chu shereng ang che ti in lalfapa chu thu acha a lalfapa chuan I thu soite chu zom nge katumang kachunga I thatna te hi entiknia emo chuan kala rulet nge yang che ti in lasi chu amang tha a ram hnuai pilril taka chuan akal chhun zom le ta ani zana lo thlen chuan thla eng chu amoi em a thlabial nan ni thum cha nga angai to ani lalfapa chuan ha cholna tur zongin an hoi kwal ruaya chuti lai tak chuan omoi dang dai deuh a oshiat to zonga lamoi ber chu a sheta o ron chhuana lam chu pan zelin a topa chuan nula mel thatak thla eng hnuaia lo zai riai hi awa mu a nula chu thla eng hnuaia lamin alo zai ani lalfapa chu thingphena birufatin nula chu a en ngoia zan khwa a en pon a en ning thei lawani ma se jing khwa alo war ma cha chuan chahlo nula te hi ron kalin nula chu an shwai tadaya chutiang chuan a in zone satin zan thum lai chu lalfanu chu thla eng hnuaia lamin lim takin azaya
lalfapa Edward apon abirukna atangin alo thlir zia ani thlabial zana chuan lalfapa chuan nula chu biak tumin apan hnai ta a nula hne na chuan izairi kha kalongai thlave zia a I o kha amoi tak setani ke hi lalfapa Edward akani a khongain tunge ini min shilve theyem ati a nula chuan ke hi lalfanu daylight kani e ti in alo chang ve mai poka Edward chuan helai hmuna hian I chengem ni ti in an zot le a lalfanu chuan ni I hmungai to em alo ti daya Edward chuan makti tak hian ni te chumi zong zong in an hmuto ang chu alo ti a lalfanu chuan ngui takin kakal angai ani khongain helai hmuna hian min puturin rongkal to su ti in lalfapa chu akal san daya lalfanu o a chuan lungai na thuk tak a omani ti sha in lalfapa chuan a khongain alainat ema ma se lalfanu berin ama hmu adu tak si lawa chuan chulai hmun atang chuan akal bauta ani nitam tak aral le hnuwa chuan thlamang nan ni thum cha angai le ta chutiaram hnuaya awa kwal lai chuan nu pakhat hian mi zon nei ni om tak hian alo aw lawa lalfanu khonge I om alo ti a Edward chuan chu nu chu pan hnai vatin kapi thil thalo a thlengta emni ka chanpui thei che angem avati a nu chuan kan lalfanu kha helai vela hian aleng chhuaka aron lakir le tatlo ati a lalfapa chuan lalfanu daylight ani nge aringa ti chuan zon hmu nge tumin manhmo takin akal ngala ramhnoi hmun tina azon kwal hnuwa chuan dum hmun thimdeuh khep khup hi a thlengta a dum la si chuan lalfapa chu lo hmuma sa in lalfanu hnaya mikhwal tlangwal omtir adu hauh lo a chan chu mangai le khongai taka akuta a fo sak chuan lalfanu chu an chia laka azalen don ti a shat kar wangani a chen na lampana ron kal lalfapa chu adoita a lalfanu daylight kut hi I fop reng turani lo ati a ti chuan lalfapa Edward chu dum la si in adoy ani ti shemya lavin ramhnoya chuan daylight zongin akal chhun zom le a mun fai lai deuh pakhata hian thimzinga loading mishing pian hmang mak deuh hi a hmu a an en chian chuan Peter chaw le vundang vekani ti a she thwaya a chaw em awangin amit po ameng thalei theilo ani Edward chuan kapi kalau puyang che o anti a Peter chuan chan tumin aka an ang zwaw zwawa ma se a chaw to em awangin a tong chhuak theilo ani Peter chu chaw tial tialin a vunte po adang warbal to a lalfapa ngai tuana chu a buai tak seta ti ngai na a she to lo ani Peter mit atanga mitui lo long chhuak ngai chu hmu in nemdan po a thiam lawa amal chunga mutirin akut te chu a hme saka a chalte chu khoi sakin Peter te chu a khongai le lainat ema wang chuan ama hnem nan ti in akut chu a fo saka Peter kut an fop chia chu chunu landan chu aron in thlak danglam ta Peter chaw tak atangin lalfanu hmel tha le du om daylight ti a nge aron chang le ta ani dum la si chuan a an chia laka lalfanu azale na ni ti alo sheve vata lalfanu te omna a chuan aron thlok thleng thwaya an lam hoi chuan ani theilo lalfanu kut fop reng lo tur khan kadoi che si a engting nge heng thil te hi a thlen thei jok ati a soi zo vele an sira la si fel paruk zinga pakhat kha ron in larin dum la si hne na chuan lalfapa khan a khongai em awangin akut a fo sakani kha nang chu mi it sik na hlira I kha awangin khongai na le lainat na in thil ati theizia I sheve top lawang tun hi midang chunga an chia I lo nun ber ni ro se ti in a magic mang chuan dum la si in rin ma in an kap thwaya a magic chuan la si chu bawra ka vor kangin dum la si chu arsia a changdai ani zing alo thlena ni alo chwa chuan
maktak main lal fanu daylight te chu ala har kara adam chunga a voi khatna atan ni chu a hmu a tuna chuan a zalen ve ta lal ina chuan kir le fatin anu le pa te chuan an lo kwa vong vonga lo ma wangin an bianga mitui alwang zoi zoi mai ani lal ber chu lal fapa Edward chunga alom em a lom thu choinan an lal rampo an mel ma te kut atangin alak let sakle a an lal ram chu atun din sakle ta ani ti chuan zoi zoi in lal fapa Edward le lal fanu daylight te po an lo in ngai na in anin hmangai ta hle a anu rei lo te a in nein lim takin an cheng du na ni tinin ni chuak tur thlir hian lal in bathlara in kwa rialin an ding dun sia ani atopta he channela thun thu te min lo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lo ani chuan khongai in min han subscribe la ti chuan thun tu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia